Mitam tak chu kan thil ton zer hian kan nun po a in thlak danglam thei hle maya then khat chuan har sana awanga beidon na khura te lutin khobial nun hona po omngam lo le boina khatin anom thina ma se mi then khat ero chuan an har sana to te chu wanina chantirin har sa takatanga ron chuak ti anni awanga ron hlo tling ta ti le ro puita anom ve nual boka engpo ni se har sana chu lodong songin achan po engpo ni sela a thlena chu mani chung ko atangi ni ta se se engtin nge kan ngai ta kangle chu tiang thila tang chuan chwa theidan aumangim tuntuma kan khis en how tur Scarlet Grace chanchin hian khovial chu asoi king sa hle maya he thil thleng hi mitam tak chuan mak an ti mai pia lama rap thlak an ti in rin dan po atam pha hle maya resort pakhata chung ko in ti hlim na chu atopa chiatna na sataka aron in thlak don reng mai amai ro chu mitam tak chuan he thil hi pumpel thei om tak ani thole Scarlet i thosoi hi ma taka zom ni se chuan he har satna hi pumpel ani thei nge an rin thu an soi thung don tuma chanchin kan soi to Scarlet Grace hi kumsang kha zakwa sumkwa patni July piang ni in Hartford khopui dai piang ani a ani hi an una pokozinga apathom ni in anu hi Fiona Mau eni ani a ngai dan danglam tak nei mi mun sang sanga kalkwala engdang ma ngai to lem lo kan ti thin ang khani in ami zia hi adanglam be khop maya in Fiona hian afa pakwa te hi mi pashan shan panga atanga anei te an ni hloma ma se vandoi thlak tak mai in heng apasal anga om panga te hian an fa te emo ama emo chu atu ama hian an ron ngai to chunsom em lawa sum le pa ya po tran puina an ron pe chuang lo bok ani te chuan Fiona hi nu ani ma hle maya afa masaber halbara chu kumsang kha chakwa sumret pariata khan shingin anhu kum khatle achane vela fa pa thaune in ahminga silasa a phove thunga te chuan achan chin kan soiber to Scarlet hi chumi nu kum ni na chuan ron piang ber in heng no pang pathum te pa hi pathum hun ni en chu pa chu Richard Killinga ani a ani hi Libya lam thla pol ni in sakna company hlun taka thokme kani a te chuan ani hian afa te hi ama fa nge chuan chalin annam ming pu apotir veka ma se Fiona i annu ero chu nupuya po ani te chuang lo ani ome chu ba ka no pangte tan chuan thil han ti po ani chuang lo boka te chuan anin mu chun zom lo chu ani le tamaya chotia mania fa te tol puya midang po ngai to lem lo chu Fiona chuan British stockbroker Chris Osborne chu tongle ta hlovin Chris anen hian fano patni anni le a Marilyn hi kumsang kha zakwa samkwa palia piang li in Christy se hi kumsang kha zakwa samkwa panga khan apiang thonga ma se Christy apian nu a hian Chris ane Fiona de chu anin zui rei lo hle mai kumsang kha zakwa samkwa parok alawin her chwale mi chuan anin chen le ta ani hemi nu hian Fiona chuan anun cho sem thata mun man tum chuan London lam chu apan beta a chuta chuan dor pakhata chome vel zwa tu a chuan atang beta hlova ma se chutia na thar a thona chuan mi pakhat chu tongle in hepa hi aming chu pola ni a ma se ani hi a hnamhming ero hriat thei ani talo thung te chuan ani laka hian Fiona chuan fa pahnih hring le in Isaaca kumsang kha zakwa samkwa pasare piang le fanu kumsang kha zakwa samkwa pariata piang ke ti te chu anni le ta a heti lai hian London a chuan Devon an ti venga chuan omekin heng lai hi in chen khoven na a po chuan andu khoplo na ber ani a no pang chen len nan a hsel lo ati the ome chu chapa pol le Fiona te chu anom don rei lo le hle maya an fanu ke ti apiana tanga ri lo te a pola chuan Fiona chu akal san le ta ani te chuan hemi nu hian Fiona hi mi pa pati khople in anni hna tang hian fa me chia pahni ani le a an ming chu Trinity le arorai te ni in anin kara hian kum khache atlangi hi ani ma se ama a angel zong te ang bok khan heng no pangte pa hian an fa te chu an nge sak chun zom lo ve ve a heng ami pakop atwa te ma hian sumle pa emo atha ang zong po an tan pui lo awang hian Fiona chon ama tia afa te chu a en kol angai ta chu ni a
nima sila fianei la chuan namumal nei chu a har sak ema wangin a fatile ama enkolnan hian sarkarin chhumdolna apek chu anrin deuh ber ani maya ma se hei po hi mamo khop tak tak phushuk zau chau ni in an chenela chu a ropin a chem ema minol pui chen thilona anni chu an chen alo ngai lo thei talo ani a fata zerna sungchanga po hian boina atok sa hle maya atlang puin fianei hian in lama zerter thinin achang le sarkar school lama chuan a han admit ve thin boka ma se chung po chu mamo le angai chang om thina wangin an tluan tling thei ta thinawa heiba ka hian school an kal chuna po hian an rual puitin hena tanga endong na an don chu an sa emema chuti lai mekin an nu fianei po chuan a fate chu ziak le chiar an thiama chiar kop tlang puite an thiam chuan khovel chu an hman chho thei me chu abi se hle bok ani chu me chu alani lo an chena ko thler la hi divuna ro ro po a top nok lai ni in thale in rok na te a hlwar na lai tak ani ba ka roi hlo chu a hlwar hle maya chu chapa fianei la achang changa zu in thei mai le roi hlo po ti thei mai ani a ma se a thei ang tokin a fa te chuan roi hlo an khoilo na turin thei to pa chho be thina ma se an chen na munin a zerba ka roi hlo chu atam im wangin fianei tan chuan a fa ti hum chu thil hu phor om tak an hiala tin scarleti fianei famas ber chu me chimil tha tak ni in aron tlei rol chok chu an chen in azer lo em chung chuan ama te hi chwak wak mi tak ni in apuitlin huna po chuan model ni chu achak emema klim chang thiam ni a khovel mun sang sang fan kwal chu achak le thin ani ma se kan soita kang khan an chena chuan mi thalo le fel tak tak an tam hle maya chungjing mi te chu scarlet chuan chena chuan a kop tlat mai si anni atang hian zu le roi hlo ti te chu ching tanin hetia achi na hi kumno pangte ani atangin ani nge nge a amai ro chu heng zu le roi hlo a khoi hi anu hria ta chuan atingam bik lo aruk the ang ber chuan ati ta thina ma se anu chuan ganza azuk chu man fo thinin hetia aman hian atira chuan a han kho viawa ma se ama poina ati ve tho thina wangin adu ang chuan a khwa kher hle theimeu lo de chuan scarleti kumsom pali aron ne chuan ngai zong ne chu ron chetanin ang zong te hi atlang puin ai ute ani deuh bera ama hi apum ro alo lian bok nen akum dak shilo hian ngai zong a kop an ombe nual ani ome heiba ka hian scarleti hi party na atile nom simbol na sang sanga te chuan atil ve thezela henga ti hian zu in le kanza zuk chu a sha thinin anun chu hadam theang bera man chu atum dan deuh ber chu ani hri maya ma se hetia omdan thalo tak hi anu ina asya chuan haule khwa kher tumna lam ai ma in abul hnaya damdoi lam in enkol na chuan anu hian kalpui thinin heta hian scarlet tan chuan damdoi le rai lo na tura in vena te anu hian alak sak ta thin ani anuwa anu ina soidanin fianei chu no pangte ani laya nu ani awang khan athil ma chon chu a fano chuan tong be lo se ati ema wanga hetianga ti ani thu hi a soi nge nge ani de chuan scarlet chu a unau dang te ang bok chuan anu zerten na hnuaya atlang puya zerna amomo chu anu hne na tang hian zer chho zelin kan soita kang khan scarlet hi a hmela thatba ka apian po anal hlemaya tin apian hi model pian zai ni in pian tira tanga sambong hnap nei ani boka hei ringot po hian apian nena in kop choin mi mit po ala phian maya ma se kumsom polimi chau alani la hian ta tu ma saber chu chu in hemi nu a hian bing be sang sang de chu war tan le in a bing mai ni lo hian atak sa sang sang de chu a veran sa hle thina de chuan kumsang ni parok chu ron in her chuakin fianei chuan ko pui dang chu ani ni ta hlo mai tun tuma angai zong hi robot clock ani in ani hian sumdo na lian vak lo a en kola fianei ngai zong nei hawa chuan a chen fak ber ni in hun rei lo te a robot a chuan fianei fa te chu ati that ema wangin anni po chuan annil har lem na ba chu mai ba ka an ma ni ti lom nan pocket money te po robot a hian a pe fo bok thin ani ome de chuan kum anin zui tlin hnuwa robot a chuan rop man nei in fianei le afa te chu ama rwala india rama zintur chuan asom ta thut maya
robot a hian vai engemaw za chu India ram hi lo fang tu in nuam ati ba ka an hnam zia te chuan an em em a robot a chuan chu ram nuam ati na chu fianei le afa te chuan hribe se adu awangin an ni chu a som ngor hle nge ani ti chuan chutia a som taka chuan fianei le afa te po chuan robot a rawman a hnuaia India ram fan chu rim ti ve ngalin rawman an siam dana chuan goa zina chulai hmuna tharau lam in polna an tiang chu an nei hnuwa goa tuipui kambela in ti hadam chu ani ri phota India ram nom na le moina an sha thena na he thil hi ti ani bok nen an be se na po asang vya maya amai ro chu he an be se na sang tak hi an chan lo khana wandoi na rap thlak tak an to na tor ni ti hi an sha dir se lo chulai goa a hun an man na hian helai kal zong zong de nuna ser nong a thlen don da tlat mai te chuan chutia an sin tur chu fianei chuan robatan an kalna man tur le an hun hmana tur man tur zong zong atum tur chu angai thiam lo em awangin asum khol sa ani ang chhun chu engmotala a poshok thei ring chuan alo thobe boka chu mai ba ka fianei tan chuan he an sin tur hi a hluzol em ema UK hi an la chho san lo ani satli mai lawa no pang ho phe chuan an chena hmun top le thalo tak bak chu an la mutam lo hle alo ni ma se har sana an tok to neu neu mai zin tura an chho ma hovin har sana chu an tok tan der maya pianei fa te zinga mi pano pangbra chu heti lai hian kum lo tling be to in zu le rui hlo engimo a khoi wang khan UK a chho san ve chu rem tlat lo maya emi wang hian in lam lo boy pui tur le lo en kol turin an hu chhia zuita ani te chuan robot a ho chuan fianei le afa te chuan India ram pan tur chuan thlona chu an bok ta ngala robot a chuan thlona ticket som lein ama le fianei ba ka no pang pariat ta ni in November thla kum sang ni pasari khan anni ho chuan UK chu chho san ta wangin goa a tharuk chung cham tur chuan thlona hmang chuan an pan ta wanga atira an ro mandana chuan akum le pek kum sang ni pariat April thla chuan letli an tum chawa ti chuan July mun an thlen nu chuan an hun man chu no pang ho chuan nuam an ti hle maya abikin kum no pang lam de chuan tuipui kama hun han man vel te le coconut kong hnuaya in fiam de chu nuam an ti ema he mai ba ka an om le lok na turin tuipui kama chuan in te an lo a heta an nga na khwa hi goa marlama kho pakhat anjuna khwa an ti ni in helai mun hi mi khwal te ta na mun rem chang tak ani bok nen omna tur in tlom tak tak atam hle maya chu mai ba ka zan hun man na tur chu atamin party le zu le roi hlo dang ol sam tak taka lam thei mai na mun ani boka anjuna a hi chuan tu pu andu ang anga khosa anni ati the ome namti dan vel khan mun a chang wak lo bok nen fianai te UK a mun nom lo tak om te tan chuan chulai mun chu anmu mang atakaron chang ang hial ani ome chu mai ba ka chulai mun chu abo ro kanwamin ennom le in ti hlim na tur atam bok nen an lo ter thla engma chen chu nuam an ti in thil thar an shel bel na sa hle maya ma se hun han kal de nu January thla kum sang ni pariat lai hol bela chuan an ning tan ta tlat mai boruak rit le beng cheng chu an zau ta mi ulawa chu khwa chu aloral mong bak lo bok nen an lu ter ai chuan nuam an ti lo tel tela he mai ba ka ahmun aral man lo awang hian fianei te chung kwale robot a chuan rop man dang chu siam tumin India ram hun dang fan chu an tum le a chuta chuan hun ral mong jok le re deu jok chu pan an tum dewa ma se hetia rop man an siam lai hian scarlet chuan ado ve ta ho lo mai anjuna chuan ngai zong alo nei chu lo ni in he angai zong hi helai mun a cheng Julio Lobo ni in ani hi goa piang le Salian Scarlet aya kum som lai upa ani to a Julio hi tour guide kan tiang chi company lian lo taka khan thok mekin ani hi Scarlet in anjuna a cho san do lo na chan kha ani tabera ma se he hian an chung ko in kara personally boina a thlen pha don tlat mai pianei chuan a fano Scarlet chu ama pocket money thok chok thei dor chuan na tho phalna chu a pe a hei wang hian Scarlet chuan na amo the ang chu thokwalin player te azorba ka abial pa Julio chu a na chuan chanpui thinin a tho chu atam lo hle thunga
Mase Scarlett chuan mania tho chhuani om chu adu ve tla dawangin anu chu anjuna a omzel chu adil ni sa hle maya mase anu ngai dan chu ani haulo fianei ril ruwa chuan a fanu ramdanga no chia a melsia chen po ni lo kota handa top chu a ngai dan ani mi alawa mase a fanu chuan a bial pa chu chuan lama a man mai ba ka ama a tho chho ani chuan puitling tura a chan pui ni in angai ve tla ta Scarlett thil tuma wang hian anu nen chuan anin hnial na sa in anu chuan a fanu kumpo la tlinglo chu tiang anga a om tur chu angai to em ema ma se a fanu la chuan a thil tum chu a ti ro hle mai si chutia a fanu in a dil ngor tak ema wang chuan a thu ang chuan om ve ta lo theilawa chu mai ba ka Scarlett chuan anu hnen a chuan zu ein lo tur thote chu aya thil chak jok po chu a ti lo tur thote le partin a akal tlem tur thote ba ka zana ama achhuak lo tur chuan ein tiam to boka chuti lai mekin abel pa julia po khan fi nei hnen a chuan a fanu Scarlett chu a ven him tur thole alo en kol tur tho a shel ta bok ani ya chuan January som pariat kum sang ni pariat run in her chhuakin chumini chuan fi nei le a fati ba ka robot chuan a fanu Scarlett chu anjuna a chuan mundanga kal turin an chho santa a heta hian goa thau mundang chu panin munral mong le himjok chu an do deu bera ma se an bolsane chu a tlem tak ema wangin an do ang po chuan hun chu an mang tha theile lawa khatia india ram an thlen tir lam thlainge ma chen khan an sum man chu an lo khek lo do bok nen an he te ema ma se ani ang chun chu hlim tak le dei sai takin fianei te hian an mang ta tho ani ome ti chuan kum sang ni pariat February thatiar lam ron in her chhuakin fianei chu kolding tak hian aron deng ta thut mai le chu kol chu UK a namdoi na tang dei ni in chuta chuan an fapa in an nu chhia ta kha karin akong kan tur chu alo supala adam chhuak thona in hliam chu atwar na saviau ni ome chu chuan ama a kal chu ati har sa in ranpui ngai reng din huna chuan omani di chu an ron shil alo ni heti lai mekin he thil thlen ma po hian fianei chuan an zina chu ti tlem lo tum to in robot ne na anin kar chu ama aya alin tol tul ba ka an sum din mun ten azir ta lo bok nen an zina hon chu ti tlem kha an lo tum to shim shima chu a chapa an sum din mun chu a cheviau to bok nen an zawai chuan hotel room pakhat chu lo in ni khata cho vai kha cho so an ei to boka chuti laya a fapa accident tho an rul shelta cho fianei chuan a thil tum nok cho ti nge cho atum ro hle maya ya chuan a fanu Scarlett po cho an chan chin le a u accident tho da cho washilin UK lama arang theang bera an let le to tor tho te po awashil sui boka ma se Scarlett ngai dan cho alo ni lo hle thung a una pa accident cho poiti ve ma se an chen a let le cho adu lo bur maya nima sela anula chuan a fano chu goa a no chia hosan chu atum lo bur thung chuti lai mekin Scarlett chuan a theiang tokin anu tena an kal san no khan ro manate lo siam vi in abial pa chu a chan puina sa hle maya chumi wang chuan abial pa assistant ate tangta hialin ani chuan goa chu kalsan atum lo na sa hle alo ni heba ka hian tlailama waitress anga thokchinin zanlama asum tho chu ang chu nom chen nan chuan a mangral le me thin alo ni a chutiang chu a hun man dan tlang pu chu ni in a omna a rei to wang hian Scarlett chuan thian ne mel shat po ani nola chungzinga chuan amik takin zanlama na thok thin le tourism lama in chia pe te chu mel shat ani na sa zola ma se engang point anu chu omla dil ma se anu thu to pero anjuna chu anrol chuan a chho san ve ngi tur ani tho chu ani tlat mai hemi wang hian Scarlett chuan anu ten an ron lam don chuan thil pakhat chu lo dil in a thil dil chu anjuna a thian ti amang thana tura a top na ta na party na kal chu ani le a chu chu anu po hian alo pompui ve ta mai bok ani ome rom hana an siam dana chuan chu zan nu nunga chuan Scarlett chuan party na a Julian yan chuan kaldun an tum dewa an pani mai ba ka Julian naw ruby po chu kalve se an ti boka party na an kal nuwa Julian no ti ina chuan kal phota
in hmel shana te an nei hnuwa chuta zan hun man te pawh chu an tum ta boka ma se an ro man lok na ang chuan thil chu a thleng thei tlat lo chumi tlai chuan Julia chu nom sam lo thutin a kho a sik ta bak maya chumi wang chuan ina chuan lo omin hemi wang hian Scarlett chu Ruby nen khan party na chuan an kal ta zoka chuta chuan bar hrang hrang te tlo in chung bara te chuan zo te pawh an in ve nil nual ani awme te chuan zanlai a pel meu chuan Ruby chuan Scarlett chu anom na lampan a do tho chu a shel ni sa ta hle maya ma se Scarlett chuan a zan hun man top na ber tur ani awang chuan anuam theyang bera man a do tho chu lo sein atuka a hmalama a ho tur thole rei tak awm to lo tur tho chu a lo shil dei maya hei mai ba ka chumi zan vek chuan a bial pa ina a kal tur thole chuta tanga anom na aron pan tur tho chu a soi boka ti chuan jing lamdar khat a lo rek chuan an u nau hian in kalsan to in Ruby chuan an in lam chu a pan ta ngala chuti lain Scarlett ro chuan zan hun chu party na chuan lamman atum thong hetia anin thendon hian an pahni chuan Scarlett in UK a thlen huna po le in bezel turin in tiamate an neya heba ka hian Scarlett chuan UK a kumsom pariat ani thleng om tur thole chumi zolama chuan goa bok chuan aron le le tur thole soin chen hlen atum thote a shil bok ani ome ma se chuan chu be se na om je om lo chaw lo ni ta in Scarlett chu hemi hnu a hian nungdamin an mutalo ani amai ro chu atu khwa alo war hnuwa Scarlett chung da chuan an fanu chu abo ti le om lo ti hi an shemai lawa ama zana atum dan a soina a abial pa nu ti na khan kal turanga a in soi wangin an ngai chu an lo ti thawe top maya chuti lai mekin Julio le Ruby te po khan Scarlett chuan anu te bul chu apan me chu an lo ring ve boka ma se huna liam zel hnuwa Scarlett chu aron let le mai tak lawa chuan anu mang ang chuan chhon alo ni meu chuan Julio chu bakol taringotin Julio la chuan Scarlett chu an ma ni hne om tur angai thu alo sei ve tlat boxi hetia an soi lai hian February ni som pariat kumsang ni pariat chhon lama khan iuna a tuipi kamlian taka chuan kalvel te chuan me che pakhat korpo hamu mal lawa wau kama che chang lawa om chu lo mu in abul naya bar thokten an han in chan chuan chu rang chu to dang lavin Scarlett ge ani te chu an hret atlat maya an hne na white dress anga thok thin ani na wang khan an lo chiang veo ni ome ma se an chung te hne na tanga fi an mu anga e wangin a chung te police lam chuan an lo ko alo ni ti chuan fi nei chuan a fanu ruang chu te om taringot me a han mu chuan she om ati in ruang dan a amangi na ava in de chuan aril ro na em ema reporta an lo zia dana chuan Scarlett chu tui ha ka thi angin an lo zia ka ma se ataksa han en chian ero chuan chu a thi chan ani lo ti chu a hria thei hle thung she om le na na sa tak tuara boral ani ti chu hai thei ani mol lawa chutia a fanu ruang a en zo chuan fi nei chuan police station chu pan ne ngalin chuta chuan a fanu ruang a mu atanga thil fil tok lo oma a hriat ang te chu police ne na chuan a va reporta a chuta a soina chuan a fanu thomhnu tam jok chu om lo thole a taksa chuan duk le hliam engimuza a mu thu te chu soin chung a hliam te chu za mo lam hnai ani awang chuan pong sona lam thil atil nia angai thu soitel te boka ma se police lam chuan he thil hi case pa ngai taka kalpui chi aniam ti chu an langai to tla thung chu mai ba ka hitia mi khwal boral tha khesa a om hi chuan midang tam takin goa chu an pan du lo pha an hlo wangin thanga chuan an langai du lo cheu maya tin Scarlett thina chuan soifia dan dang chu lanein chuta an soidana chuan Scarlett chuan zu a in sem ema roitak chung chuan tui chengin chu atui chena chuan tui hakin aboral ta ni in an soya chu mai ba ka athom na bo te po kha tui pui chakna ina alak thole ataksa a hliam te po kha wau kama longshiam wanga om ani thu an soitlat mai ani heba ka hian police chuan Scarlett thina chu chutiang anga soimama tirlar lo chu an du bir ni a chumi wang chuan fe nei po chu lekha poimo cha sang sang te chu sign turin an nor ta che maya ma se fe nei ero chuan chutia ti chu alo du bi khau lo
Police nen chuan thakhat chung chu a fanu thin chung changa hian anin chho chal tun zak zak ani ome hemi nu hian fianei chuan autopsy ama hriat pui nge nei adu thu police chu hrile in chutia adil na po chu a the lut ngun hle a hei mai ba ka a fanu ruang chu en le ti dilin chuta chuan a phone manga a fanu hliam bel chu thalak adu thu asoya tin fianei chuan a fanu thina khe chu police sam chuan an thubral mai chu hlawin fin fiana amala chuan alo ne si lo chuan a fanu khe chu police na an ti ri ral mai me chu a hlau hle bok ani amai ro chu chunga tumro na chu a fanu thian te po chuan lo hmu pui ve in an theang angin ro manna an nei hnuwa scarlet rawng an hmu na bulbel chu an lo en chiang ve boka chutia an lo da pe na chuan a thian de chuan chapal chhia te kekor te chhia te le clip te chu hmu chhuani in chung chu scarlet ta ani te chu an chiang hle boka ma se chung an thil hmu chhuate chu mun leili taka omani te an hriat nuwa police tam hian chu khesa chuan theito pan chholo zia chu atilang chiang hle thung ti chuan scarlet rawng an hmu hnu thakhat na a mithiam de chuan ataksa a chemical om an han en fia chuan ataksa khan zu le dam doi ro chi chak tak om ti chu mu chhuakin tui ero chu an hmutlem hle loya hei hian ati chian tak chu scarlet kha a thi hnuwa chau tuya hian thlak ani ti chu ani le a heta fianei ngai dana chuan a fanu kha hrai roi ani hnuwa pong swal ani a chumi hnuwa thani in ati tu chuan a thil ti thopnan tuya khan a thlak ta ani chu a ring ni ta mia mai hei mai ba ka twal thatu de chuan scarlet rawng chu tui puilama a pilbo the an ring ani aringa in accident anga an ti lan chu an oi a ring hle bok ani ma se fianei rin dan chuan autopsy patina khan ataksa a liam somnga ve lai chu an hmu tho report in chung hliam jinga chuan kuta ti ngei te po om ti chu a chiang ta hle maya chung jinga langsar tak chu a ngong vela re na thla te chu ni in he de tang phe he chuan re hlum nge ni ti chu a chiang ta hle bok ani amai ro chu police samina khe chu an lak thu tak do lo awangin fianei te chung kwa ba ka scarlet thian te chuan an mani in an theyang ang chuan hnu chu an chui taringota heta hian mi chi sang sang te an komba ka an theyang anga fin fiana an zon khom te chu police hna chuan an va report be le thina te chuan chung an hnu chhina tang chuan mi pakhat hriat bilin ani hi mike masala uk atanga goa ron pan ve tho alo ni a ani hian scarlet thona bar te po kha lo tlo be pho thinin alo mil hriat ve to alo ni te chuan chu pa soidan chuan scarlet kha a bozana khan party na a jing lamdar thuma a hmu thu soin chuta chuan aru hle thole ama a din po adin thelo trep trep thote asoya te chuan chumi hnuwa mi pahnih bula chuan kal in heng mi te hi indian mi ni in pakhat chu kumsom thum mi borvel le pakhat chu kumsom li borvel nia alan tho asoya te chuan anni pahnih chu injisa om taka ani nel tho te soin chumi te pahnih chuan scarlet chu indoor an hlui reng tho asoi bok ani hemi hnu jing lamdar li achini wela hian bar chu khani in chutia khar ani ta ka chuan scarlet chu akom te jinga pakhat zawk nen chuan anin zui chhuak ta a scarlet chu ama mai po a akal thero wang chuan akal pui pa chu ring deuh topin tiluina kalpui chu ani lo tho asoya chumi hnuwa tuipui kamlama chuan anin zui phei thole nim buklam an pan tak tho asoi ta bok ani heti lai hian mai ka chuan har satna au marin lo ba ka midang da chan puina dil po chu alo tum lem nawa indole inchasa inzoya chuan lo ngai mai in han ngai thatlo na tur po chu aumin ashelo alo ni mai kan asoi zel dan chuan scarlet chu pum ala tling lo ti a hriat lo tho soin apum ro alo lian ve bok nen pum tling to tora khan alo ngai ve top alo ni te chuan chung a thil hria te police ne na asoi ta ka chuan police sam po chuan chumi zana scarlet in a hmu te chu an man ta wata chumi te pahnih chu kumsom thum pangami samson di sozale kumsomli pasari mi plako kaval hote an lo ni a an pahnih hian goa cheng ni in scarlet in azan hnung a manna bara hian an thok meka te chuan chu ninga kumsang ni pariata khan scarlet thi na case chu police chuan CBI kota chuan da zuin an mirin hel pahnih te chu
pong swale kutla case an ortia takngala mase hemi te pahnih hian Scarlett thina chuan in nam hnoina an nei lo thu an soi ve ve tlat mai goa thu nei tu tilam chuan Scarlett thina case chu an chui ri hle maya komni nuwa chaw fin fiana an nei tinen chuan kota case chu thlen ni le in he hun hi March thla kumsang ni som kha ani ta dira chumei ba ka he case po hi thum chung lai chu trial nei ni lovin fin fiana mobile tak a omlo anga an soi ba ka DNA tul ang te chu toipuina alen bo to awang khan om to lo ni nan soya chumei la ni lo he thil thlenga mita mutu Mike Mansalakha UK lama alet le dei to awang khan he trial hi nei ani talawa chu chapa India Scarlett case thu she tu anga om chu alo du lo tlat alo ni hetia adu lo na chan mai kana soi chu vona thu adon hnim wang ani thole thina khophial vona adon thu asoya hetia afin fiana thaber awm theilo ta ka chuan nei te chuan chakna an chan the chu abe se omlo ta hle ani nima sila fianei chuan mai ka chu wa bia in video tala athil mu te asoilai chu thon tur chuan angin ta mulmula ma se chuti angjong po chuan a chan pui theilo thu asoi tlat mai si hemi wang hian fianei chuan mai ka chu wa chho chale in a fanu thi zana khan puina chang shia se chuan a fanu po kha aladam tur thole tuna ati the chu a thatu te chunga dan dik tak le ko chu ani thu tin lam chuan awa shel te veka chumi tan chuan athu shia chu ko ta soi tur chuan angin molmul ani ber ma se hei po hian mai karel ro chu a ne theilo tlat maya heti lai me khian goa a investigator the son Scarlett is also lomo po vele chongin zo in satawang le roi the thil ati na satawanga chu chuan a che swal tir ni in an ngai mi maya chu me ba ka Scarlett journal chu police lam chuan labokin chuta chuan in lam angai dan de chu alo ziak nual ani oma ma se chung de po chu investigator te chuan ni lo deuh dewa lo le chhuakin an ni chuan Scarlett chu depression nei anga ama nunala angte in an soite hial maya heti lai mek hian anu fia nei chuan an pona chi sang sang de chu ko ta chuan a fin fiana nei ang manga lo chang le ve zelin a thei top chu alo chho ve renga ma se a thei top a chho chung po chuan som pakhat chung te meu chu boyen malak na lian tham engma om thei ta reng lo Scarlett chung de chu an ha to tak zet ani ber an be dong ti ta hial maya athi atangin media lama Scarlett thina chu alarin khovel puma mi soi atling hial bok ani heti lai me khian journalist tam tak chuan fianei te chu anom dan angin anlo te ve meka Scarlett thina chan po kha anin en kolna ina azer lo awang ani thote anno se hiala chu chapa fianei le robot la chu anlo in chen le ta bok nen chutia anin chenna chan la chu robot a chuan interview te alo nei ta thina fianei chu afa te nge saklo le zu le rui hlo po ti phalang hialin alo soya heba ka hian a sezel danin Scarlett chu tlerol ti har tak ani thote soin zu le damdoi ti ching ani thote asoya tin party na vela kalnuam ti mi ani thote soin chuti chung po chuan anu chuan angai sak tok lawa ama ai upadei ne na chengdun tora mirama anu chhia thote le anzinna po Scarlett chuan an chung ko poisa aru ang hial ti in asoi ta bok ani chu chapa kumsang ni som pahni alawin her chwa chuan van doina dang chuan fianei te chung kwa chu aron ti boile te tlat mai afa po pabira chu damdoi chu odi awangin aboral ta hlo maya hetia afa pa athi ta ka phe chuan social service lam chuan afa te chu ain kol thei to lo anga in lak sakte anon tum hial ani oma ma se fianei chuan afa te chu ama kota anom theinan theitop choin ati hlotling ta sham aloni ti chuan kumsang ni som paruk September thla alowin her chwa chuan Scarlett thina a an mirin helte pahni chu an thiam lo na kot lamina an hriat lo awangin an chwa zalen taringot maya ma se fianei chuan tlome chu tumnawin ro rel dik lo chu a theitop chuan a beile tangtanga ti chuan hemi hnu thraruka fianei chuan ko chu thurelte ennun le tora a beina chu hlotling ta hlovin trial shan just dang kai shoya nei ani phata ani he trial a hian thil dang chu ron chok le hlovin Samson di soza chu roi hlo tol thin de zinga chuan atel ve ti hriat chhuani a
a then chu ama po ina a kol ve thin thu chu hriat chho ani le zel boka heng ti awang hian scarlet ti hrai ruina po kha ama ti nge nia rin thei anita a tin plako kaval ho po kha samsona lo pui tu le alo fe por tu anga ko chon soin ani hian scarlet ti kha khoi ve lo ma sila ai nam hnui awanga ruita ni in an seibok ti chon scarlet ti in tura khan namdoi tam tham tak tel ani awangin scarlet ti kha a odi ta ni in an seita bok ani heng ba ka hian arwang an en chian a tha ani hnuwa khan tuya pai ani anga an seiti a hrat awangin an thil ti kha thupan tum ti chu a chiang ta hle boka ti chuan ko chuan thiam lo an pahnih chuan a chantir ve ve ta chu ni a ma se plako shemna chu nep ta devin a chan chu bar atang khan a ho ngal mai wang ni nan soya a hnu a phe chuan ani hi ko chuan in nam hnoi lo angin an soi ta hial ani ome chuti lai mekin samson a ve thung ero kha chu July thla kum sang ni som pakwa khan thiamno chantir ni in athil ti awanga scarlet ti chu boral angin an soita a ma se a shemna an puani ro chu ani ple thung kum som chung lung in atang torin achung tho hi rel sak anita ani